Blake chuan a thleng chu anor kyanga a secret la chuaka tankai ngala a thazele chulkari lo te dal hostuna chuan chukla ka lo tumri rudewa karwa manne te envel turin ti chuan october thla a chuan na po kan tan thei to in karing chuta chuan in swan thlak ril ruk de wem ni jeni chuan ati a ril rote te chuan helaya a in le huan te kalsan mai tur chu makati deuh hlea a thang rein ring si a classic chung ni mai thei chuai rei po chu ni mai thei bok lo faroi chung changa khom dana zerte po ni bokang chu om nge tlut nana man chu katum lawa chu chui ngai dana ni chuan ma se ka hun tam tak chu hostana chuan ka mangang thatam tak po ani mai thei kum khatlai po ni mai thei bok black a chuan ati a general ro chu ruk te in an nual ro imai a khor dan to rangai to a ma se in chance sakle ang chau an ni na choril ro lo lang le wata ado anga thok turina laka black a chu zalian miao si a chutiang bokin ani point akong zo ang cho zo ve mai turaniang jeni chu muang chang in a thauta a ho ve toila tha anga ti ta sapa coffee in dulawa mo black a chuan ati a dolove kalome ti pain jeni chuan a bek chula a ei tur toi nai tak tak min pek wangin kalom lu tuk ati zui le sapa tuna chuan black a po chu ronding chuak ve le to a lataka thingbukara chuan chimbuk asham dardara korte tui luang ri her te chu sha thei buka general ro chu khornai na ron khat ta thut amit tui ti chu lo nai ta hiala black alam chu hoin han nui lui vele shama chu ti lai chuan black a chuan I jacket kan lak sakang che ti ta a black alo nga chung chuan jeni chu lo ve kwal vela a vel ram re ru imai khohar thlak tak le muanom tak mai chu thler dau dawa a suang to na mi thla chuan thal lo thlen huna black a wan pangpar moi tak tak le thlai plan che sang sang han bul de uchuk tur chu ein mu lok tir vela black a tel lawa moi tak mai an han bul chuk mai tur te chu atirila chuan a khoru der dera anung lama tanga black an ron bia ka shat ma phi chuan alo le tle thom re reng po chu lo she hau lawa voti tm ni black a chuan ron ti a jeni chuan a chang thei mai lawa black a tak salum hia mina ron hin chuan atirila a khole ta der dera a tha te chu zoi huai in in shetamaya chuta amit tui chu ron farta hial mai le black chuan jeni bana chuan ron wana angai na shelo mel je thian jane engthil nge ni ta mai le ti pa chuan a kun hiama jeni biang chu a moi chuan han nul thwaka jeni ro chuan a kutnung lamin amit tui chu a shuwa alu thing ringot ala tong chuak mai ngam lo ta fawa black chuan lein atle dot mel tak hian a kwang he zwal sawa jeni chu thodep dep black a khoina le a tong ri te chuan a thisena tilumin nuam po ti hle a chuti lai chuan thita thut mai sela nuam ti takin a thi thei mai ome atak sapeng tin mai te chu chu tlangwa chuan a hi betlatin a shetoni chuta black a chuan dim te hian alam hoi zongin a kwai herta a akut lelam chuan jeni khabe chu choi kanga kala du ring che sin jane kadu na che hi alakyang mai hleinem ati thop ta sata jeni chuan adin na chu virmiai mai hian a shia a amar phulo ranga ami tui kar atangin black a chu ena black a thu soi chuan ati shil hain oi harsa poti hlia athin lung chung ril takai ro chuan black an min la du ring ani ti chu ri tlut tlut taring maya la sak rimoi tak ang main shiat nuam poti ni black alaka chuan a tuiral lo chaw anita chuta black a chuan a fop tangoi ngoya jeni chuan nuamati in tuipui thuk taka pil rai rai ang mai ni hiali nei sia a chang le boruak sang taka thlok del del ang te nei she thul black a chuan a kutin jeni nung chu chul heu hewa aron dak chuaka he thili hun rei takalo ngak to ni jane atita sapa chuta a han nuya do theile tur khan min chila katum reng buka mase tuna chuan ka ngak zo to ngang lo ni ti pain jeni malvel chu zut pa zela kadu zia chi shalom khongein min du ve thu hi min han shilte jane ti le ta sar sara jeni chuan ril rufim taka thil ngai to azel podu ma se bleka adu na na setak wang chuan thil dang re renga ngai to tir thei to lo ke point ka du che sina ti chuak ve ta phong meya chuta bleka kut chuan an dap kwal vela angonga chuta akut chuan muang changin atol thalia anu te chunga chuan a cholta a ti chuan a kut lelam chuan jeni korkil na chu phel le tamal mala idu omlu tuk jane han ti le sar sara chuti chung jong te chuan jeni point loin ve ne mo loin dane mo po tumna re renga nei thei to bik lo chuti sa chak na chuan ein chi a ne ve to thlatani blake na song bolang ang chuan a taksa chu blake tan chuan a hlan to pani to a aril rulian ber chu blake hian min du ni ti ringo chuni to mai
Blake chuan zo deuh mai hian a pum kang nula amut na pindan la thim tak chunga chuan a pum luta a khuma chuan a mutir ngala Jenny chuan akut pani chu malama da kokalin Blake a han ti sapa enge ni ta Jane engwangin nge Blake ke ber kher hi mechia te chu idu du I kom lor thei si a engwanga midang lama mo cheu nge ni engwanga kalaka I theina chwa nge la ni cheu thei chi hi mo chu chu mi imi ngai dana nya mo Jane ani le engwange Blake achan chu nang mai ni wang hian mole ka ngai sakchia mi pa ka ni a nang chu mechia ini a kum khwain thia nang mai chau chuan kaning kopring theidon emni chu chui du dan poni re reng emni Jenny chu zo na chuan ati shil hai hle a Blake na du ziala chu phadwal ni silo chuta otham deuh chiak hian nilawe chu ka du dana nilauti chui shalom ma se tiang thilatan hian kalein peilo emani ti ve ta sep sepa chu tianga chet buan chu ka tumbi khainem Jane ka do theilein kein ring me chidang laka ka che danang nilawin nang hi chu mi tak tak bolin ka bol che ni ifinga isha na tha a ka du emem buk che ni Blake ka chuan ati a akut chu muang changin achele ta a Jenny beng bul se ta chuan thil swala ni le mem ni I taksa du tak lo ngai saktu ni hi thil dik lo em ni kan pani ta na thazokang he thil hian khoi mun nge min thlin non ti pe chu ka soi thei mai lawa ma se I mirin lo na le lo thona konga chuan a hruai lu thau lawang che ti ta a tona zongin Jenny po tang tur lam a om ta lo chu tlangwal chu aril ro a thinlung zong zongin alo mangai ni ti chiang takin en shito a ti chuan Blake chu nui saya thil swal chu ni lawanga ti ta sapa akut panin Blake chu kwa ve chiala aril role atak sapum mai chu Blake ta na hlan ta mi a chumi zan chuan Blake chuan riak turin ngen tlata Jenny po chu I helovin lungdam takin riak ve ta a atuka chuan an inbual dona chuta bathara breakfast an ei don le a Jenny chuan na thokho lo thlen mangi in chu chwa sana du thoshil chuan Blake chuan lo hnial tlat thung maya na thokte chuan an pahnia anom donun huma sila a poilo tur thoshil maya Jenny po chu om vele tangi ngi a Blake chuan a kutin Jenny ku chu bo thwa tira in chire mo chu Jane han ti tonga Jenny mai sen apap te chu Blake chuan lo mu ve renga Jenny chuan in chir la ve zoi deuh sap hian ti ve maya a thani chu nanga tan chuan a voi khatna ni a ani lom ni ti in Blake chuan a zota Jenny chu sen apap chung hian ron dak chwaka ni e chu chuan ti boi deuh chem ni ti ve nga ta Blake chu check deuh tlaka boi than lave kain du pha sot jok mole ti a nui pa sanga tunla yang huna I chuan mi patam tak te hian nula tu mala ti chiat lo hi ngai san na chang pon thelawa experience nei te hi andu ma zokin langa ke ro chu kan ve hau lo ka thu sahi ring mai ro Jane ti ta zela a coffee in na no rak so da a Jenny thut na hunga chuan adinga akut pani chu kokal hian da a Jenny thut na chair ban chu ni ma chumi pa chuan Jenny hnute chu akutin anem betel luinga ta Jenny chu tirila khor der abyang te chu sahatha ta chu ti line de ka chuan beng bul seta imudu ne tong miang han te sar sara Jenny chuan engmai na chang ran lo Blake chuan a soi pa chuan Jenny kuta chuan a chela Jenny po chu muang changin a tho chuak ve zuya chuta pindan lama chuan Blake chu zui lut ve le ta zama chumi tanga cholkar ni hun chung chu Jenny nun hlimber hun lai ani hial ome mangai na tuipuya atlaluta ana po tui takin a thoklei theimek lo ani ma sila aril ruin Blake kalbo tur chu ve ringa anuna takal chuak tura han ngai phei chuan a khwa har lok emema ma sila chu tiang ma chon tur chuan in po changi chungai buksi awan chung nim chunga chuan a thu dia akutin nim che rual na kinga awan lo mang hil rei to ziate han ngai to a aril ru chu Blake lama tlat to mai si a Blake chuan mangai na lam thore renga soipui ngai lawa zanan ria dun te po khan a chil zia chu shil ngei mai taka anulama anin komdun le puin akyang om chu nuama ti ve hle ni na lang angai omin abula khosak po nuama ti ve a lemchan na theatara ten kal duna achang le ko thlera ten leng bak duna chutiang chuan an hun po hlim takin an mang duna ni tum khat chu ngoi ringin an thu duna kok ten in duna Blake kamal pui chuan a taksa chu angheng reng thina akut chuan Jenny khop chunga ngatin an ti dun bok thin Blake chuan hoston lama kalari rok to thu chu ashil chuan Jenny cholung phu chol tai mo en ti tho thang hiala Blake ko chu chol sak pa in awarang te thu tom ve kalo be se dan chuan ati a
asoi zom le tamai si lo chuan angoi ta wangwanga Blake chu bunghata athil in lai chu han tlak popa kashia lo mati a Jane chu ena ka kyanga local ve mai ta che Jane ti zuya Jane chu ka hau mai ikyanga ka local ve ngamo a han ti ha a engtinge ka local ve the ngo tang han ti zui le zata local ve top la ni mai pindan lo tu te chu kan mu thei mai yang ti chuan lem zia le a cheivel te poi ti theiring don tholom irilu chu mindu ti nem ni Jane chuan ti sapa chu tongkam han chak chuak ta chu Jane chu in chhin nu no le dewa Blake chuan a secret chu tana apak khutal tala a khu ti chu chem dar hakhaka Jane heng renga omania tona chuan tleimin han tol la sata chuta thutak deuh fe hian ka ngai dan chui shat vek to khati pen Jane chu mila ka ngai to achia ka du em buk che chu chu ka ti tak zit ani Jane ma se ka tan chuan nupui pasalin nei nei hlulu tuka kumkhwa ta na ni si a tona ka khosak dan le ka din munanga hi chuan ala theiri tlat lawani atita a Jane chu han nui lui sha ma Blake dara chuan ko tangata ka shia lo ma se kyang kal ve tora min som khan engri rupua soinge ni ti ka shelawa makati de wangin kan soinon ve naran mai nia atinia nia angoi de uria chuta an soizom le in imi somna satya le ngin na ang chawlo ni don tak chu han soi ta mai mela nang ai ma in nupui pasal nei thola chuan kalain pe bi khau om lo sinati ve le a chu phei zong do chiang balani ti Jane chuan a hre chiang hle a ma se du thlan tur dang ani si heklo chu tiang chuan aron cham chuak ve mai ni chuta zongin Blake po chu hlim ta deu sotina lang ve ta a chuti ni chuan a fel vek ani mai lom ti chuan ka kya ngai local ve nge mati a ka thei don le don lo ka soi thei mai ri lo Blake na tho lai ka neya in le hwan en kol mek ka nei buk sia ke ain chung chui ngai to zo ka ngamo Jane ti pain Blake ka chuan a bianga piai sak zawa chan mei che ka do ho lo sin boi han ti zui thop sata Jane chu in ngai to a thinlung le ataksa Blake ka tani si chuan engang din huna poding sela Blake ka kyanga om thei chu du thu sa mani a ma sela achia le thashia na thazam chuan thutlok na chu ti vut vut chuan anei tir thei mai ri lawani honala nei tho buka ole ka lo le ngai to ange ti na chang ta a chulam zongan soizom le tari lo atok zan chu Blake kan an hun man top zan lo ni tari a Blake ka khumlian pui me a chuan ven thon nei map lowin an muduna tukver puan zate chon hlim chhoveka thabia zan ani le ngal thla eng chuan tukver ron chhun lut reya Jane chuan a kyanga tlangwal mu hil sak sak chu enring ikyanga kalve tura min han som ikyanga kalve turim han som le te Blake ti chuan ka local ve ngal ani mai ti ti na ngai to nep nepa chuta athin lunga chuan inza puina le in thiam lo na ron oma kema zo khe do theile tura shil tu zo kha kalani si a ka do theilo zo ka lo ni hi ti te na hanin dem le ri a atuk jing ma taka airport thlingin Blake karwali na kalve a Blake ka chu watla a hunan bo pel deuh wangin man mo takin ani phop zok ti mai lo chu tongka hanin biak na hun pon nei ta lo le ngal Blake chuan man mo takan chuan tur thlona lampan pa chuan zanina karun phone don chinia ti chawa alu sanjui ta ngala Jane chungui ria chung hiana in lama eng khal ho ve le ta zal zala ko thler te chu ruak deuh huai hiana hri to mai ni ma se thakhat chunga tumni khat vel sia tela Blake aron kal thei chuan a khwar lu tuk tur po chok thei chu in ringa tona chuan a in te chu Blake a lo ta ka chuan ruak ve deuh huai zelin a hri to a kan ni chung zet mai Blake a chuan ron chen chilin amai na khosa angmei na ron khosa ve khani a Jane chuan a bek chu da a pindan te chu fangkwal vela Blake a sol no enga motal moin be se ni amut na pindana chuan Blake a chuan a kora lo hnu chia Jane chuan a lawat a hmayan tuam hlupa mi tui chu lo farta zungzung alung chhiat na zia om tak deuh hnu chuan a hmai chu phi a thom no hlui to tak chu in belin a tha thlam em to a hwan nam chu panina chuak ta na a chumi zana Blake an aron phone me chuan a thinlung na po alo in beng dai vele man to in hlim takalan tumin aw po thunun thiam hli a Blake lim takai thleng chu kawan lom em tona khoya ngei om ative sar sara tona takhi chuan hoston mun leili taka hotel pakata ka khosani naktuka karman choya ho tur ka zonganga chenang he deuh tur mun ka zongang Blake a chuan aron ti a i chau mel riau mai Blake ka chawak to lo chhun lai vela helai mun hi ka thlenga ka thlen tira ta meeting kan nei ngala tuna chuan shower manga inwal ka tum mek ani ngai dan thata kani chu Jane Blake ka okay chu niam dul de oraya ka ngai man le che sinatili a o Blake ke point ka ngai ve tho che lom Jane chuan han ti ve a khumlu lama khumwang tan zong in kamu a Blake ka chuan ti thop sata kan mai mi chin lek te hi chuan kabula omve tora karwat thlat mei zel che ni han ti le a Jane chuan taksa chulum pupu pina sha a khongein Blake atita sap ringot
tuna hen ka ngai toi shaim jane shiteu nang o ni zan lama kan hun man khaila shiringem min han ti har khan ka ti har chemo a thavi ka enga po chu ni sela showar manga kanin bol mai mo noi mo po ni sela jeni biang chu sahat hat zela blake telephone a le zel chuan ni lul lovia ti tham ta cheka blake chu nui hok kan mi zak zoom jane tereu te hi a ole helai munai lo kal nge hi ka be se don chenia min ko anglik talpo in ma se kanor lui lowang che han ti a phone da nu po chuan jeni chuan akota phone la om chu en ringa chutiang mishing thil siam chop mai mai po chu blake ka nai tir thei to lo ni ring mai sia blake chu lo ban ngain alo ban thalel te lul ngai em ni khat lek po ala liam chau ani sia kar khate mohan liam phi se chuan engang chawin omang mo hoston chu zuklo duangem kaltur ang tak taka hanin da chin chuan a rilwa thil tam tak lo luta apa in engangin nge ngayang apa nen chuan anin ngai nain apa point anung chang moina wangin alo chuang hle thin khani a hetianga khosak dan mu mal lo taka in nam hnoi chu ngai dan ani lo to pangle chutiang khopuya mipa ala shat ngai lo nupuya nei tumna po le nei lo ngai lo nupuya nei tumna po le nei ngai lo laka zu khosak don tak mai chu engtin tak ngayang mo arin aide in black a chungaya ari rulak pennan nalamangora ngorle zola tho atum hle poina thinlung chu black a chana nei saklat mai si cholkar ni chau thang boy mo alani maya khwa har man nge mai to kha chu office a thlen main alim zia te chut sak thei tu tura pana alo hole lam chon office bulloka black a insak la zo fel lo chu enin a ding wangwanga in malama banistar construction company ti intar chu enringa black ala mu tur om to si lo office chunga walu chuan randi cholo oma model pani te chun local chuak dai chuwang chuan alo re thapa randi do kana kalpel don lai tak chuan randi chu randak chuaka a thutna cheng hin chan chung ngengin hanzimar ara enge chanchin ni ta zel thil fel lo omem ni jeni ne na chuan han ti a jeni chu nui sak ringot engma thil fel lo om love engwanga chung te min zot te tlat ngei ni atilet ve a randi chuan dara san aka kashelo chol karinga mutiral ta tangkhan email lim theiriawa khatiang taka lim le harbang khan kala mungai lo hial che ati paina nui saka chutianga me cheti lim theitu chu thil pakhat chau achan omin kashia a chu chu mi pa ni tlat mai ati ta a jeni cho sen op ado kan lam chu pan phia a thianu ne na thuruk puang tur chuan thlemin omek ani ti ein changal maya ma se chutianga athuruk monte puang chuak tur em chuan huai sen tok lo ado kan ma chuan ding wangwanga do kan chunga le khom te chu mumia chuang lo hian apong pothler wongwong ringot Randy chu thutna tanga ron tho chuakin Jenny chu ron zuya Jenny mazona chuan dingin dokan tlang chu nema robot chu ni ho lawang ti ka hre chiang ani ti pa chuan dara san aka kumkha le chin kha in lo in she to a engma danglam na po inei ngai lowa chu wangin nangma roi tu pa black hi ani nge yanga ti zui ta zat maya Randy mela chuan ngai san na lo langtela lo man dong tlak hialini e Jane hetiang mishing laka lo thei viau mai chu han te zui le a Jenny chuan chan mai ngai na po shilo enge shil chuan wakang Randy ngai dan chu dem thei po ni heklo ma sila tun mai ngai zong lam tu mala soipui ngai lo wangin han soidan tur em po a shelowa angam heklo chutia ngoi tak tlat sia chuan Randy chuan alu chu han thinga ke lo boina tur le lo in rol ve na tur phei chu ni lawa ma sila ni rei pola ral lawang khati lai mel lim ang khatuna chuan a botan te tlat si ni chuwang chuan ka ngai to deuh chia in thiam lo mel putak chung chuan ati a chuta in hera kalson mei chu tumta a Randy Jane chuan han ti le nu a engtia ti tur nge ka shelo ni ti ria shiat wang chuan Randy choron le hoya Jenny chu en rana Jenny bok chuan bleka chung changa i ngai dan chu di kaloma ti ve ta sapa akuna kamhangai ni ati zui le ta sapa chu vele ro puilu tuk lompui ti sha tak hian Randy chuan lo ti ta hloya iwan nei kher mai ti pain thoka la rai raya chuti se enge boina chu ti le a anathar thok turin hostona thaeng moza chu omdon ani akyanga kal ve turin min do le ngal ve nen ani mo chuti chuing ti ka ngai kal don Randy ka theilo ka kal lawang engwang te lul ngei thei lawang heta na ka neya in ka neya ram thande ya heng thi ka chomzel thei si lo ikal lo chuan Randy chuan ti char chara I al he ni nge yang black banis tarate ang bepalaka hian chutiang hun tha chu nei vele chuan hostona po chuan ka kal ngal nal na langa ti zui ta borbora chutiang in risk kalangot theile ne
Blake ka chuan nupui pasallam in nei na chula du si lawa ti chuan chutianga in nei na tura in tiam kamna umlo chuan min ti hlawani Randy chungoi de wangwanga atopa chuan adikalom nangma hre chiang tu tan chuan ingai dan chu ka trompui khop mai che itidik mai theibok ma se ka thu soi hi sheringang che ane nai kal chuan I thin lung hliam tur I thoidam dona zinga alo harapiang in itel lovina khosa theidon loti point hre chhozel pokang kong le lama chuan I kal lo chuan I chan nge yang jane hetiang mi pa hi chu dip dal tu num lo chuan anom ngain anom ring theilo topang I du chu thlang mai ro ati ta mi a Jenny chuan a chang mai lo Randy thu soi chuan a ril ru pot tok kher mai Randy chu nui hak itan chuan nun na dam chung thil turani in ngai to angun le deute han tili a Jenny chu nui vera a kalome toy motal han soi pui hi ka du in pui po min pui hle anga ti a I du hun huna ni mai ti pain Randy chuan do kan lam chu pan santa a atu ka lo thlen chuan thil dang re renga ngai to thei ta lo adan pa ngain ani tin na athok ring chung po chuan aswang to na chu Blake lama cheng tlata ni te lo ral zela Blake chuan ron biak zui le to si lo wang chuan aril ro nuam lovin lo thona te nei rumruma amalema anin thlir phei chuan Blake minister te angina an lo du ve chu rin har sa ti a ma se an pani chawa nom dun tuma an hun man dun dan te thlir kir chuan Blake chuan angai na ve hle ni te chuan a sheloi book si zertop ni chuan painting la khomsa anu chena publishing company chuan in biak an du thonon chila painting po chun phur pui hle a chuwang chuan Jenny po chuan ni ruhim tak puin thotan nilama in biak na nei chorem ti ve ta a aril ro te chuan ka painting te hi ka shal thei chuan kana chol san po hi har salo de usot dona ka chol san thei lo chuan Blake anena host tana pan mei turin ti sathil takadal tu engma ka nei don to lawati in ai ngai to phur ve hle a pathiani thleng po in Blake chuan alarun bita chuang hau lawa Jenny la in Blake o han chat le po chu chak hle to si ma se la re wangwang si aron bito don lo poni ma na atlai lu tuk to re reng poni ma na Jenny ril ro chu ha kher mai pathiani zan chuan ama chawin phone rik ngai changin a thuran ringa atopa zonga hwan lama chuan len lu zai rel thuta a pawanga nai to boka pangpar par ma hossa ho chun lo vultan to in Jenny po chuan afan kwal vel pa chuan a tho thi lai lai chu thok pa zung boka darkar chan ve pola umlawang ti a chuan in chung lama phone ral chu hritangi nge a chu vele rang zetin Jenny chu in lama chuan atlant dar dara a tholop lop a thlen man ma a phone chu Blake an lo da mai a hlau tak zitani ma se phone chu la ri ringa a thlen vele phone chu lawat hello anti haka tho ham hi ke ma kania Blake chuan ron ti a Blake Jenny chuan ti ve sap phone da na bul na ya chair oma chuan a thuthlanga la Blake o ringot po sha ta thlak hlel ngoi to ni sia koron biak le lok tak lo che wangin poi ka tingot me Jane ma se lai muni ka chwa san ri loka ton hi koron biak na tur che ka hun ne ima sak ber ni Blake chuan ti a engi na chu an aro puilu tuk Blake chuan okiniam ra hiana ti sapa e kangai to lutuk che sin boye ti zuya Jenny chuan taksa chu lumpu pina shia a khor dar dara ke point kangai che lo ma ti ve a thutlung na chui siam felta Jane do thei chu ka tum ve hle a ma se helaya ka kyanga tu chi hian ka du tak meu si che a Jenny chu chi ai dewa alung phote chu asude udup dup chuta aril ro chu siam felta ni om tak hian a thota ham hama o karil ro chu ka siam fel to a local chu ka dolom ikyanga om ka du ati sapa Blake tho huai chu Jenny chuan shi thei in chir lo ta pang du tak ka tiama che poi ti lawang engti ka ngi local theyang Blake chuan ati a tunruma chei chuan ron tlo sathlia anglekin ron mu pho che thain ka sia a kein chung changa ti dan tur kala ngai to thei mai lawa tin chanchin bulama ka chanpwal tur po chuti mai chuan ka kalsan thei lawa kayo turan mu hun ka nga ngai don ani a thalom ka jen pa ngai ring kha ilani miawa atak tak an thok mi chu wangin to na tan chuan miron kanang lekin ke point ka lo ngai ve ang che ti chuan chen na tur nget deu te kan zonga nga kan mu thoi po karing chen na nget chu tang kam chuan Jenny chu ti shil hain ati jam dewa anu pui po ni si lo nu pa ang zia zanga Blake kyanga han don tak chu aril ruwa chuan thil tam tak aron lut zungzunga a chen na enkol tu po omlawa ruak meya akal san huna chuan anu le pa poin a thil ti dan chon la hre ve nge nga anu le pa poin an la mu ve ngai re ring lo tlangwal khopoi nun sang takara ana le in kalsan khopa apan ti an sha thuna chuan engtin tak nga yang mo aril ru in kum samne paruk lai kalong ni ve to a kanu le pa ngai dan te chu inga nge ka poi sak du le mang ni poitling mo phorna keng thei kani ve to lom ti in hanin thiam chopa
kong le lamai ro chuan in thiam lo na nei le a kom dan chu ka hril lo top meyang ti tin hen ngai to bok engle khole weekend manga kalbo loka engle khole wicket mangin akalbo lok thua shil meyang chu ma se man mo po trolin a shelawa hun thol tak ala nei tho si a zirtom ni lo thlen me chuana bungrua te point siam pe felvek to hoston chu pan thei mei turin in buat sai pe ta diama ti thoranga hle doni nei sha ama saberin Florida omek anu le pa ti chuni re lo te chol manga kalbo tum tho shil ve phot angai dona chuti lo chuana kha tokin anon be ve de reng sia chang tu ommia lo chon ngai dan poni don lova an ngai po thalo bokang chu wangin shil ngei chu tholin a shita a chumini chuan ni leng main ein ngai to a jin chuak to chuan in ruah man felvek to choni ngei meya break up point hostona airport a alo muak ve ngei don ani telephone da na bula chera chuan a thurana anu le pa bia karil ruk lai tak chuan phone chu ron ri a jeni chuan la vata robata lo ni reng mai ron biak chi karil ruk fo thina jena ron ti a jeni chuan robata tongri sha chuan a thian nui tongri han chat le chu nuama ti hle a robata vek chuan pathiani lam chu ka chen na lama roin khal phei vela ka doni jain mei che pakhat ka tonga han ti a ngoi le data mu vela ka ti dewa han ti zui le a jeni chuan o robot poi ka tilu to ka thei tlat lo mai setel hi chwa san lok ka tum dewa ma se chu mei che chan chin chu min han chilte ila run thlak viau em ni ti a ka she chia lo ani poni ma na mu ve re reng la chuan ka du a emi pompui na nga po ka ngai thei phang chu ti pain robot chu nuya nang ne na kain kop deu ang bokin kanin kop chuta engle khole e shat puina tel lo te chuan kala run thlak theinang le han ti a ni e ngai dan chu ka du zong takani robot khoilama kal ngi ril ruk re renga hostona chuan thani nei ti re reng ka lo hrengai hleinem nge sum don na thil in halam thil em ni ni zok o robot ka chanchin zong hi ishevek lo bokani nilom ni are wangwanga chuta robot chu hulje thian han nui haka ani khop mai ti dike jain poi ka ti khop mai ti bawa jain chuan nuam lo ti kher mai poi ka ti ve thosin robot khatiang kher han soi kha trol lo nen ma se ngai to tur tam lu tuka karil ro boy zo ni bere in thiam lo mel tak chuan ti ta a ani nge yang ka thi thiame kalo hole huna karon bedon sinia inula char thar po chu ka mu ve do lom jaini chuan ti a phone da no chuan jaini chu han thawa wan lama a chuak thla a chunulam kha chuan khwa nim roya ro te sur deu seng seng reng kha ni si a tlailama chuan ni po lo lang le to in nim hring chunga ro tuile chambang te chu a chhun tle ser ser loma wan chunga kalkong chu zo chuka robot chung chang chungai to anip nepa athil to manu le pa te shil du lo chu robot po shil du tabik chuang lo kha ni a chuta athil tum dan chungun takin ngai to le a zakril ru hlia anu le pa ngai dan to chu hlau thong em position lo anma ni hre chianga lo thin ur le poni ta se engman soilang du kher lawang tin robatan adema hlau poni chuang lo ani po Los Angeles a thlatam taka thangbowa nula te wacharani kha chuti chungchuan anin chana po angai ring ni in huat nan nei lawa dem na po nei ngai heklo ti chuan aza na ber chu thil pakhat poimo tak me om tlatani chu chu ama zo omna ti chata om tur chu ni meichin wong fel tak thil ti mai ngai lo mi ani ve thin na ka lain black ka mei angle ka hanom ta mei to chu ain thiam lovin in za puyani ti chuan chongai to na chu ti puitling tur le siam thaturin kong khat cho om cho hlen tomin in chunga chuan lu ta a anon cho ruakin a beidonga aril rule taksa chuan black ka chu mamo bok ma se dam chung nun ti kholo vek tur chuan rilun na tak chung point a om mei tura engai nget takla ti chuan muang chang in telephone chu bana black an thlen na telephone number hril chu han tuai ver tran ta a Jenny chuan black an ron chana nga hun chung chu re ti man kher mai chatuan ni hian in shemana black ommo ti sapa kala omringa lom tungkar top chu locally tum taloim ni nge locally tum lo shim black chuan ron tilang langa apani chuan dik ve mai thei ti pa in Jenny chuan o han thiang khar khara host na chuan local ka tum talo mai ni ron to ang chau chia local po thil thaber ni in karing lo ti ta sapa ani tak chu engwanga chu tiang ngai dan chu nei ta mai nge ni black khongain sha thiam tumte mitui parel trek chungin Jenny chuan atile sapa chanche chu kadu hau lo ni ma se I mei anga kalokal chuan kadin hun tlom tur zia ka ngai to in atia ngoi san le ria ashoka no to wangin atong chuak thei mei lawa nang po idin mun chu za thlak ve don thowa chu wangin hostona chuan kalo chuk thla thei lo ni mai ro se ti tani ania Jane tu lai khovela ti chuan mi ti dan vek ani tholom engma ming chan tur om lo
to man inga yang chuan an ngai buk lawang blake ka chuan ati a chu phei chu ka hria lom hetiang kong zo mi cha thi ka dem ngai lo reng ani aril ruwa Stephanie le Jennifer te ngai to ring chungin Jane chuan ati sapa an filin an bula ompo nuama ma se anil ru putang chu kapu ve phalo ani atile a are tawang wang ria chuta chuti chu enge tumdan le ruwa mandan te ni dawa be ka chuan ati a I soidanin hostana chuani thogreng kumkhwa don chuang lawa helamai ron hole hunte po omanga Jane chuana tile maya anui haka engle khole thlaleya I huana pangpar le plant an phun tan lai po omve ka du re renga tile ta a huan te shep mul chu shep tak chuan blake ka chuan tivin ta hlor maya tuna hian ka kyanga omturin ka du che ni Jane an ti deuh thata Jane chu thin utran be ta dewa be ka zok chu laka thin ur polo ring hau silawa blake ke poini kyanga om chu ka chak ve tholom ma se iran vul anglek ni lovin okisang de uwa hian ati tangata chu chui minga idana lo ni mo ka shelo ma se hetianga thilruwa man na hi kala tong be ngai lawa hanti china tan po ka du lem lo chuti ni le soitur om ta lo ti na ni mei chu Jane hetiang paltlang hi ingam tak tak lo wang ti lo ring dei to tur zo ka ni sin le hetianga ris la tur hian ifing lu tuk tlatani he ni lom ni anima na Jane chuan ati sapa a soizong te chuan aril ru chun hle a ton mai akhan ka theilo tur kain hrive chawni atile bawa chuchui thutlok na ni tak sia chuan idu lo chung chu kanor lui hau lawang che Jane poi ka ti khop mai kan hlim dun don te lul nen blake kan ati meu chuan Jane chu zoi vek hiala adang te chu ro zo vek ina sia blake la chuan thutho pasiam ni meina langle si hostana chuan ing te ka nge alo kalang tia zole sham sham tuma aka an zo line blake vek chuan kada to me nge Jane kong kharbula toimo omtlat mai tile tamai si a anin mangtha a chuta Jane chuan muang changin phone chu da ve taria ria akhwa chu har ngal ngoi ngoi be ka kha ton ma point ama choina lo om to thin na chungin chumi tumang re renga anuna khohar na le malin ti ngoi ngoi nang chola nei ngai lo chumi no chol kan hi chungpe chuan blake lo chungai to nei the ngai lo Randy thu soi khana thwa ka fan ngu ya ataksa ti chu in sep kang hlok hlok yana she hiala blake ate ang mi pa so deep dal to nom lo chuan ma ni han tar ring chin lo tia alo shil te kharil ruwa chuan aron lang yar maya adik hle poina ringa aril ro thak tur chuan thlemna tok reng bok blake chuan ala du ve chewni chuan pan mai te chu aril ruk le rumruma achan chin la chu shelo zui ta wangwanga ama mimal nun za omna von hima du na la chuan aril runa chu thoidam ozong mai silo amuil thebuk silawa achan tak le ama nun te chuan khai khin vel thina ama hlut sak tur engma nei nei che thei to lawa ma se thil chu ni tur anga ngani zo ta si ni te aral zela blake la chulare ta veng reng maya tona chuan ril runat na ai main Jane chu thin urnain akhat zoma to zoka achan po blake chu a hnol ani lawa hostona akyanga kala do lo mai ani chau sia anga iziate po shil velum lombuk nen chutianga engma shil do lawa han omzui tamai chuan athina ti urta tlatani October thalo de chuan blake huana pangpa triak te po an phun tanin Jane po chuan Fall City lam chu vakan zai rel ta dewa anei tu pa chuan ron ngai sak to lo ma se an lo in rem siam to na angin amo phorna ni zui ve miau si a ngai sak to mumal omlowa thla thlam zui ringot chu theilawani pathiani zana lo thlen chuan thutluk na siamin Fall City lamakal chu ti thlutangi nge a to tan ni chuan jing taka thawa ana tho thom no in bela a huana pangpa triak te chu akara da luta alo sia than tlang lampan chuan in khal chhole ta a fawang ni chuak te chu moin tlang chip lama bur te chu achun tle suta tingna te chun do hlia hlia khoi vel ponwam khermai awathlen chuan kota thilchiak phortu trak po loading ve reng to a Jane chuan ama maya thilti vel har sat don wangin trak nei tu pa fapa tle rol choma puiturin remalo ruat fildiam to a mi pano pang chu han chiao awa mun lei khwar lai achin chia chuan alo shil lokang chu lo ti vek to dan hi thleng chuan an thok do na Jane po chu chunga lom hlia a ho santak nu chuan chuminia an na tho te chun clear kwa le ri phota ama a rio donderos le azilia an lo phun te chu an lo thave fereu to le ngal abik takin dil kamvel chu moi zwal bi ka fawang ro asur chuan a chom thain an nung thale loma dil tuila chu thyang himin amunga lungpui lian pui mam tak ompo chu lang thei renga akalvel pa chuan in hnung lam bathlar bok chu han kher chhole rama alunga lengin akhwa ti har zwal ngei mai chulam chungai to thui do lawa akar hon na lam to zo chu pan ta zo ka lumati ina chaw hlia arila tram to hle bok
ana thona wang chuan aban deuh chua pa in shia in ma se ril ro ti pau khau lui venga ta ka du thlanna ti kania ka twa sham sham mei tur lom ti in ril ru puin han then saka chutia din wangwang lai chuan in lampana taxi run tan wangwang chu muta thut jeni omna tanga fit zavel tura chuan taxi chu dinga achunga tang chuan mi pasang tak sut ne na induang zai mai suitcase kha hi ron chuaka chuta taxi chu tlan let le ngal wangwang Blake ti in jeni chu phun sep ache son theita haulo mai cholkar thum zet chu achanchin le thom ri wa re reng a she to lo ania engtik ne mo chuan helai muna aron lan le ro choring ringot Blake ana lamaron panlai mek te chuan adin ngain ading ringa alung pho te chu chol tai mo a in ti hiala chuta hanin thing deuh noka muang changin Blake alam chu pan vele ta dem dema hello Blake han ti sapa hei muang hian nang ne na kanin rem siam to nangin pen te chu kan phun ta chu nia han ti le sap sapa Blake chuan en ngun le maya ka chia e lo ti thop sat chawa chutiang tak chuan Blake chuan thler ngoi ngoi lo se jeni chuan adu ril ru hlia chuta jeni chuan ain thuamna jeans lui tak le chir kai loi meite asam thur chap mai le amaya makeup man mia lo na te chuan re chuak le zoka akutila chu balina thlan hlap mai boka nima sela landan mai meite chu enge puyang ti in hanin nem le ria anin karla kha top der ani to thawa chuwang chuan poisak big wak tura arwat ta big lawa kanrem ruat na anga kal tlang tur khan min du le du lo po ka shelawa ma se hetia thil chak te lo om tak sia chuan hanen kol deu hi thain ka she si ni han ti le nia nia Blake chuan eng mala soita chuang ho lo jeni chuan ril ruin min bia ka du lo po ni ma na le chuwangin mi ang zia zanga athu soi ngai changa din ring ring o tur ni big hleinem ti in aril ro siam ta a akar lam chu pan ta a akar kong khar bula then chuan an hoi kir le a ho kaloril rok deu to re renga thupe ka mo enge mo soitur te ni ni chuan miron phone thei tho lom ti pa chuan akar kong khar chu hong zui rapa Jane Blake chuan ti ve ta sap a suitcase khai chu le ya ngata Jane chu panin ama chia chuan adinga Jane antile sapa Jane chuan en ngam lo a thlak taka khosak le ma a in thiar film san mai chu du ani Blake mit meng moi tak dum pol ra mai en le chuan ain thunun zo le lawang te hlawa ti chuan kar kong khar chu hong zawin kakal mai nge atita sapa ma se alu ma chia chuan Blake chuan adara ron nema alam hoi zong chuan dimte in a kwai hra ta a Jenny chu en ngoi ngoi Blake mit minga tang chuan athak le zia po Jenny chuan mu in ein she hiala chu chu ton ma po a la mu ngai re reng lo ani thlat mai chu ta Blake chuan alu thinga anui saka engangin nge min ngai chu ka hre chia lawa ma sei te lo chuan ka khos thei lo chu ni ber hi ti ve ta a o Blake chu tiang te chuan tong te su khongain Jenny chuan ti wata amit tu far zui tangi angia Blake chuan a kwa bet zui chota anung lama asam wai nyang te chu chul sakhe hewa Jenny chulung che em min Blake o ma chuan amai phum chung chuan in su zui ta hlap hlapa alung che zwal pu kyan de unu chuan rondak chhuaka ro sur ban hlema chhum kara ni eng moi tak lo lang ang mai hian a mel cho eng phet reu le ngal i korpo ka ti hu zo ta lom in thiam lo mel takati pa chuan a sam chuan hui mam thuak thuaka ka chemoi lo hle mai ti zui le sapa i dom lu tuk tlatani Jane ti pa in Blake cho tol hale shata la kwa reng chungin Jane cho thlir le bungwanga nangma ka ngai to emo email ka thlir lai emo a ka thil mu thin chui sha lo ma ti ta sapa eng thil mo angai na shelo zetin Jane chona tile thau thunga e kor hak noya i tak sanem le mam tak nal tak mai si kha ka mi thla hian la cham ring ani Blake chona ti a Blake Jane chona ti ve ringota ma se chu ai ma thuk chu thil dang la om ta fawani Blake chona han ti le a nangma hi ni ber mai ini nang hi ifin na te ido theina le thu tak ngai na mi ini na te hi email landan ai chon kata na pui mo jok mani he hi atopa ka mu chwa tak poni email du om tak mai hian min hi panilawa inung chang hi ni jok trong kam chuan han soi chhuak don taila kamangai che ti lo ruala ni lo atita char chara chu thu zet chuan Jeni chu ti lom ne he niang oi har sa ti jok hial chung hian ron ming jaw ko ka Blake eng thongai chak chwa tak atita hau maya kamangai che ni Jane itil lo hian kom thei don emo kalo in ti a ma se kalo thei der lo ni tak hi Blake chuan ti ta hlol maya ma se minron bit hau si lawa chanchin poi ron soi si lawa lekha tal poi ron thon hek lawa Jeni chuan ti ba ni aya chuta Blake chuan eng khosoi set lo chuan a fop tangoi ngoya ingai dan tur chu ka shialom Jane
ke point chu tiang che chuan ka ngai ve tho ni ma se khang thil te kha chu liam to lom ni tin mai hian ka ngai na chi he zola hostuna ka kyanga ilo chuk ve do lo ti khan shat phat kha chuan ka ngai ang chian min ngai ve lo ni in ka sia a nilau chu zonga nilo sin ti a ti chol pa in jeni chuan ble ka byang chon tok zawa ke chuan kanin mu tir phata tang khan kalo mangai dei to zok che sin Pioneer Square a Fat Tuesday zana min kwa lai tang to khan ma se ka doi zep e ma chu wang mei chuan host nai kyang a local po kha kangam talo ni nilau ka du tak ke ma zok he doi zep chu ka ni lom nang nilawin hunrem chang ka mu ang chu bo in karon som chi ati pain ble ka chon nui pa deu sanga amit meng dum pol rai mei chu eng sar maya ma se to na chuan he akal twang le ta ve kalom kanin nenga ti chuan karwalin host na chuan i local ve donia i local dongem jane atia jane ro chuan a chang thei mai lo aril ru chungril taka chuan alom vengvenga blake ane na hanin nei don tak mai chu adam chung zonga blake a mangai emem kyanga oma fateneya han om don tak mai chu blake chuan jane ti painan soine ne a do thei tura min shil chu tum to song chi o isha tangin bithla chin kanei ve tata in nei tur chuan hun min nga rei tir lu tuk song chi o I thengem ati tamol mula chu vele jeni chu hlim emem hian ron nui chuak ta har hara ke po hian bithla chin hi chu kanei ve bok tho sin ti na chang ve ta sep sepa chu ti ni le a thani mei lom ble ka chuan ti a chu ta alu thingin engwanga mei chia nung chang thalu tuk mai hi lo mangai nge mo kani chu le han ti le a soipa chuan du tak le thalel ti chian ngoi ngoi hian a pom bong bonga jeni po chuan akut pani in blake ngonga chuan a kwa ve a lungchim tak chuan a infop tangoi ngoi ya chu ta jeni chuan in bwal ri phut ka momoni thantuin min bwal hnong chuap mai sia ti ta sar sara chuti lai chuan blake a kut zung tang chu jeni korma kilna phel chuan a lo man hlel ve hle boka ka puidon chinia mi bwal chu ka thiam tak meu nge in kain ring atilet ve tamaya blake a kut chuan jeni pangti mun tin ti thei chu lo dap kwal zui zel boka jeni nuam te lu tuk chu thohal hal arom deuh tia tia boka blekan apang te han khoile chul vel re reng te chu nuamati e mema aril ru chungrila alim tak zitani thinlung taka in mangai tonan nimiawa bleka chuan khailei hanin bwal dun to tiang miang chuta atia in bwal na pindan lam chon pandun tangala ti chuan plain jeni story chu lo top zui ta ni